ole clear tu te hin zawain chibai kalo buk le vek chewa voina chuan strawberry te furah hian entinge kan enkolanga engtinge troi chelo tura ara la om chhun chhun te kan seng hoyang ti kha kan lo soidona chuan hi kan strawberry ra hnung to ho ni a mei thla chon hulam kan lo thleng to a ro te surna sa to em a thlum te adal ve to dewa chuwang chuan kan soizelang o chopin o tu nei lo thirang ule hei fanu nen strawberry kan lo dona hi hi subscribe first lo tai mana na min lo dewa so ta son min den don ni na kan wow apa harba ôi sao lần tính sao vậy ôi mình lỡ được quá hết là han bị chết sao có lại sao wow con có chụp hai đi đi chụp hai bên lại làm tốt nước lắm nước thì sữa là mềm ớt đằng giống lạnh ớt không tội sự đó mà nhìn lên ôi ốm con đi khai lại ôm lên là bạn like and subscribe bye like comment subscribe and share peace hay làm đó khai nó mà chị chú hay tiếng ông xếp xếp hi muốn xếp xếp phụ chị này có này chắc đó này khai cái tên mà sao bé à come on Dạ tụi em chú mềm thì khá nín ra te kan senga kan ei boka chuan hei tu nai hianin fur ani a ran nung te an lo pianga kan pot lei tha organic kan man chuan ran nung chi sang sang te hi an piang ve du ni chu chuwang chuan en tinge kan ti ang fura hian malching te hi athaim ti kan lo enanga hei tu na hianin kamman ro ne ang angin kamal ching don na ka strawberry te omze chuan hitia kan man han malching hi chuan strawberry ra leya in nuk tur te kha veng ta ni chumo chuan ti khan kan han malchinga kan han khua ara te leya in nuk lawin hetiang kan malching na saranga mo ni emo tiang chunga khan ara kha lawin ngatta a chetur tam tak kha aveng ani chumo chuan then khat chu aveng seng lo te po ma ketaminu te hi heng kan lei tha kan ek lei tha pe ka hian an piang du em ni chu chuwang chuanin hi then khat chuanin hemi a hianin polythene ten an lo funa strawberry khamo chuan kha ara tur kha ara chetur kha tam tak kha veng ve bok ani chumo strawberry hi theitui tak le thei hrisel tak ani ti kan sei to thina voina po hianin a thatna sang kha kan han sei le anga nge fruit fiber kan ti te zilimi khani a citrus fruit mo chuan acid thei acid pai mo thur te apum ve a chuanin thuak ati function thuak tiang an tiang video tam taka hianin satrong imang chin ti hi ron comment hi om ve zawa hi chu min lo thiam ram ula mizo tong han sei do na sei rem nang lo hi om ve thin ni chu mo he medical term anga te le thil engi mo a hianin mizo tong om lem lo hi sei angai thina pangpar ming te strawberry te po kan tong ani chuang lo ta nam dang trong sa trong thau nya soi ngai na vak am lo strawberry ni mai ta mizo tan chuan ti ngai na vak om lo chu bang choin kha kha chu
inlo hre thiam shram anga inlo hre thiam thei lo in le in thu ni mai se chuwang chuanin heng ho strawberry hian thluak chakna apuya chuan ru le ti hrawl in siamna apui boka chuan kan taksa hianin nutrition to tha tam tak a pe ni chumo kan taksa ta na mihring ina kan ma mo tam tak kha strawberry hian omani timeng chuwang chuanin tam tak phei chuanin ka sei to cancer veng tu ani ten tia cancer tan te pawh tha an tia na te pawh chhum tui te pawh an lo in thin ani te kha ka sei to ka video ma sa te pawh khan kan han soi non le anga voi khat phei chu an na hi miron dila i chhum turin chuan cancer tan ngen man don chu ka hre chuang lo ka lo zot chik lo ke strawberry hi atha an tia minlo dila ke in na te na te chu ui nei nem ka te ka han lak saka cho to khat loi ka lo lak saka mo yang vel kha ani thatna eng mo chu nei nyang chu hi tu na hianin furah enge mo zat tala kan in chan him theina turin ti in azong chu chan him thei lo mai la enge mo chen tal kan chan him theinan ti in amal ching na tur amal ching sit ka han siam ani chuan amal ching kan ti chuanin tinge pha timeng ti khan ami kan apota kan pha ang kha ani mai ta ti hian hei ara hi le induh chuan alo troi thin ani chu alo troya ran nung kan ek le tha pe ka ran nung no piang te khan an lo ko thin ni chu khami ven nan khanin kan pha thin ni chu mo kha furah chuan chan him ve em a engemaw chen kha veng him ve chuwang chuan fur puron thlen ma tak hian ti hian malching si hian then thei ka siam thin ni chumo ka pha thina azong ero hi chu ka thei chuang lawa chan chu tuna pota ka han chuan vek na chan po ka video ma sa ka soi to hetia han ra tura han par chwa hianin pota chuan aron zam chwa ka chuan pot kauta khan aron wai mai ta kha ara tam tak kha chan hi mani chumo le in nu ka troi chatu kha hetia ron wai chwa kha chuan alo thata chuwang chuan ne pota ka han son vek na chan po kha ka soi to kan soi non le strawberry hi thei lom omle thei tui tak ani thil thur ngai tan phei chuan hel atang te pon ei thei ni chumo kan fa ti be chuan puam te hi andu em an ei se em mai ne buam te po hindu vek ani chumo chuan ka strawberry hi engchi nge minon ti thina achi ang tak kha ka soi thei lawa ma sengin hei strawberry lama experience nga tak ni o tlang lamte sangau lampang te kha miron bia betu khan oma khang ho khan ka strawberry kha engchi nge nyang dia ka so khanin a then kha the chu enge kha sweet charlie ni antia ara aliana apar dan design te anna se patang khan sweet charlie ti khamiron confirm sakani chumo chuanin heng ho hi athat na chan chu ka strawberry ho hi ara hi alen wang hian atlo ani chumo hral atan chuan chutianga ra tam thur ani lem lo wang khanin hral tur le business han ti tak nan kha chuanin achi lo me thema sengin ma ni tan le nge tam tak nei tan chuanin hral po kha hral thei tho ta ma sengin mun puyang tak ati atan kha chuanin atlak lo deuh mani ti thinlung te ka pu chan chu ara hi anlena wang hianin strawberry then khat anga peng chuwara tuar ang khani bi ani lawa ma sengin kum khata hianin som tanga somni te hi chu ara ve thei tho ni te kha kan soyanga chuan ara hi athen chu ara thi ka te ang mo par thi ang kha par khora ang kha om ve de thina kan strawberry te uluk taka kan enkawl chuan furah po hei tuna furah po kan la lo kan la seng reng mea tuna hanin June kan pakai to video tir lampang kha May thatop ko ti tuna hianin June kan pakai to tu kumsang samni panga June po strawberry ra lo tur kan la nei renga thum lampang kha chu lem chuan ro tui tlak tam em awangin adal ve to ni chumo chuan hei ti hian kamal ching sit siam kha kan pha engemaw chen strawberry ra te kan la in chan him thei ta ka ti in kan siam mok mai ani strawberry hi
ngay na tan chuanin an lop mom em ani fanei tan phe chuanin azong chhang thlak ka ti khamo alo hrisel em bok nen khanin no pang ek khal te me mo tiang e chopai toi na pui tu kha ani boka a that na kha a sang sanga tam em a chuwang chuan ma ni thaira theira nge hrisel thatak mai no pangin kan fa den an e kha a hlu em a chuwang ka hlut thar tel dela ka fa den an du em bok si ngai han chuanin azirin dil khai dom leu lewa chuan kha hang te po kha a karon phun chuak ve nual to a alama sa kha ni me a miron betu kha tuna po hianin description lama ka phone number ka lo da chhuak anga ta chuan minlo bianga whatsup khan arem chang me call hi ka lo hret lo thin lawang hianin ka number khan minlo call anga a minlo whatsapp anga induh zat te minlo shilanga chuanin arem te po kan in biak na azirin le in lak tamdan azirin kan in hril don nya chuanin triak khat kha za ka han ti thina strawberry hi ka soyang khan alian tha a chuan sweet charlie te amin ti saka then chu a then hi chu keima ina ka hmu dan chuan american ho hi ka follow a heng house strawberry ra lian hi ang em thina an hming ero chu ka the chuang lawa chuan heng ho ka follow ho strawberry nen hian ein ang reng ani thi kha kan lo soi bawk anga an lian tha a kan enkawl dan azir khan a lian tha em mai ni chuan a lian tha a hmin tha chu a thum tu em bawka chin chun lum zela tan po ka iai lawa ke po in strawberry dang ka ngai to lem lawa ama alir hi ka ta lir hi ka ti punga ka du em mai ni chuwang chuanin du vein am kha chuanin minlo zo tanga chuan theng angin kan in pe ang te mai la kan in thon chhuak anga mo chu ni ta ang se ti hian hi kan han mal ching ve rupa ara te alom sep awang khanin ara thar tha hrisel taka ei kha kan la du ve bok si a chuan hei ti hian khura te han sur buan tak nuwa po ti hian that takin felfai takin an ra a chuan ara po a then chu alian tha a kan chat de tur pakhat chu heng strawberry ra lian kan ti te po hi a kung zong hi ara zong hi alian vek lawa chetia han lian an hian kung kha ta hian pathum pali te ron lian ta se aba khi chu si kho pol hin om ve lo thei lo ni ti kha lo hriat sak bok anga chuan hei ti hianin kan han in propa neuh anga fur te ron ni a chuan adu kha chuan in lo soi zel anga chuanin intlawm dan te po kan ngai to do ne on lak tamdan azir zelin ti te kan soi pa anga chuan hei kan saron te pon par no to lawa wa surna sa to me a chuan hei ti hian ara te po kha an la fresh tha a malching kha chu an ngei ve nya chuan ti hian kan lo ve le char do ni strawberry te wanga min sak tu te kha kan tan in lo em a ka video te a chang chuan ka han re wang a chang chuan ron da ve le chuta min lo en sak thina in chunga lom thu ka soya ke tling lo le fel lo taka video te ron da thin te min lo ngai lut saka in chunga po lom thu a tharin ka soi le ani chuan ti hian kan han senganga lo pang ei khop te chu om ve le mei tura ngai la ara ero chu for tuin anan reng to wang ero chuan chu tianga va thum tuilo tuk chu ani to lem lo ani ti ha kan saitel bok anga chuan in chat de tur ratana ka du chu strawberry le ya hian engei man thin ti kha zawhna oma strawberry pot le ya hianin lei tak pa ngai mo garden soil pa ngai lei takania chuan kokopit te tet u te kha ka mixa chuan lei tha ka ne rem chan ang chuan bong ek lei tha hi ka hmang tam lawa bo strawberry han ar ek lei tha kha ka hmang tam strawberry hi saron ne na ka enkawl da hi ang em me a chan chu strawberry hian ni sa le tui hi andu a chuwang chuan hi in chung sanga ka da na chan po hi a thlum bi ka ni chumo ni sa an hmu that hian chuan hemi potting soil a po hianin pot lei kan hmanga po hian saron nen hian ka enkawl da hi adang lam lem lo ni ti kha kan soenga lei tak hi tam ber se chuan lei tha khan apola lei tha khan apola thatak khan ti khan athi lo ni chumo lei tholeng lutuk ni lo khan
an dam rei bi cái này chu mo chuan lei tha kan man pawh khanin thi thasa kha mangila ti kha kan soi tel pa anga chuan hei ti han ara te pawh hi a si khaw ve tan to a ron nung te pon an ei ve zeu zeu to a malching lo lai mi te pawh khamo malching lai mi chu ala him phiana chuan tuna han ka lo min vak lo ni chu chan chu an ei du veka wang hian ka fa de han apuam pawh hi chuan chuan min deuh kan zo ei chuan ron nung hian min lo ei sak ve thin awang hianin tuna hianin kan zuah min lu tuk to lowa kan lo pop pop to me ni chu fur ro tui tam to em a chuwang chuanin in strawberry te tuna kan lo in proper chhotana the angangin kan in hral chhuak le thei to don ti te pawh kha karon hriat tir chawa hau te pawh khan min lo bezel ula masa sang kha kan in pe chhuak zel don unia chuan anu masa sa kha an pe chhuak nga he ra te hi hei alian tung tung em maya ara chun lian tha the chu voi khat mom a han kan ei seng big lo ni chuma puitling pawh hian kan ka khat ve tun zel nia strawberry ara hi chu ka chuang ve khop maya adu tan chuan tian kan ron sem chuak thei to don ni chu in lo hau chiang don unia chuan ka du ti kha inom sep sep pawang khanin ka chin chia vek lem lo chawa ma sengin tu na tang ka lo chin chia to chunga min lo be ma sa sa kha om da na azirin kan in pe chuak zel don nia hei aron om tan to a kha kha ka lo tin nunga nga ti nun sa in kan in pe chuak anga chuan tun thal thawa fawang thawa chuan strawberry kan nei ra sup sup to don nia ka channel lo en thin tu te chuan mo hrisel na tur kan in tipung don ni chu ko an la ra sur sur lama tun thal thawa po kan in lo na sem ema kan ei na sem ema tuna fura nia kan la i char chara ko hral chhuah tur then then te som ni vel ba ki kala nei chuang lo na in kan in pe chuak tan me ka du kha chuan in lo soi zelanga kan in pe chuak zelang thar pota ti hi a fel fai ka ti a chhuat ta han zam do ai kha chuan pota hian ron ra chuak fer fur se ti hian mu te pawh hi anoma en te pawh hi nuam ani chuan strawberry wa min lo sap tu te chunga lom thu ka soya ni o tlang lama lung lei chom tu strawberry nga deuh pawh kha fakom em ani strawberry in en zonga paisa tam tak an la luta ma se an ha na mi lo tin na phena hianin thorim na hi a omani ti hi kan sha the poi mo em ani chuan taimak na hian sum tam tak a sit hlut theya mi lo tin na ringot I ta diklo tak tak a sum lak lu tumte hi ani lawa tun lai chuanin kan sha mi tam tak an che swala dam doi roi lo mangin hi an sum ezon na an siama an ti a to pantal boy de thin chuwang chuanin pathian in rim taka thoka na thok tura min ti angin kan kut koi te pan mala son tur chuan kan tho ve phot angai ni chumo pathian mal son ta ka kan tho phot chuan pathian hian mal som hi kan ma hian ada reng ani ti hi kan soinon le anga chuan chuwang chuan thokila ei khop ma ni ei khop chu kan thar chhuak zel don ni pathian hrisel na thamin pek te hi alo thlonin luan ral tir me lo uti in ka channel lo en tu zong zong te ka lo som le chewani chuwang chuanin hei strawberry lian pui pui tharin du chuan lo ching ve vek ula mani in kut kaya me in lo thei turin alo ra me don ni chuwang chuan in chin phot lo chuan ra turin nei don lo in zawain lo bye bye le evek chuni channel te min lo hlut sak tu te zong zong chunga thain lom thu ka lo soi le he saran te pawh kan invite me ka anung nung kha kan in hral chuak ve lenga thenin in dong anga lom mana tan te mo zawain bye bye ule